Hei Zembawk dai an thleng a a tlang dung lam kan pan dawn a vawiinah hian nizan lam thil thleng a niin kan hria hei. Min leh tlat mai nizanah an sawi danin min leh tlat mai hei hi Zembawk khawdai petrol pump thlang a ni a Zembawk ih tawngtaina thlen thlak hma a ni a chuan ahh tunah hian truck te tan helai hi a buaithlak ah ve riau a chhan chu helai motor city bus hi chhe leh nghal a. Hei a rawn tlai tlat mai a tlan chak ngai kha. Fimkhur va ngai em mi rawn deng fu lo chiah chiah e. Tukin leh nizan lam te ruah an sur nasa nimin tlai atang tawh khan tikhan ni vangin kawng te duangin kan tlan chak thei dawn lo motor pawh duangin kan tlan chak thei dawn lo a ni a hei. Aw tuna kan hmuh mek hi petrol pump tur a ni a hei hi nakinah hmar tlang chu tan a tangkai em em turah kan ngai. Aw kan hmuh ang hian double lane a ni a double lane kawng chanve chu hian a rawn la tawh a ni kawng chhia hian hei hi ah nikinah a siamtu ten mawhphurtu ten an rawn ti thuai tur a ngai ila a tuirial kan thleng thla a helaiah hian bazar a awm a kan hma lawkah sawn a thil chi hrang hrang chawhmeh chi hrang hrang ah sangha chengkawl tih te. Ah chi hrang hrang an lo zuar thin a helai hian a mamawh tu te chuan a mamawh tu te tan remchang em em mai a a hma chuan helai hian futui zuar te an awm thin amaherawhchu kawng chhak lam he lampang ding lampang hi an laih vel avang hian helai hmun luah sa tih loh chu sawn lai kan kalsan tawh lamah te khan futui zuar te an inlar lem lo a ni hei tunah chuan. Umm tuirial lei chungah kan awm mek a ni hei kan hmaah hian vai motor a tlan a ah side han dil kha remchang chiah si lo va hei tah hian tui kan la in dawn a ni hei hi amah hi a ni a nimbu hei hi futui maw a rawng a ka dang ve tih. Phaibawk petrol pump ah petrol kan han thun lawk dawn a ni tunah hian tuna kan awmna hi c t i thlang lawk a ni a hei ratu lama kan thianpa sangpuia a tuaite a sumo tih kha a ni a a motor a chhe hlauh mai a hei a driver pui te a sumo driver pui ten an lo pui ve a helaiah hian. Ah kan la han tang hlek a a sumo hi in line thui tawh khawp mai a motor in line thui tawh khawp mai a chungte chu ni ang pawh ni se hei motor pawh an rawn siam tha dawn hnai niin kan hria a han kal thei leh thuai tur a ngai ang. Khawruh lian khaw hnuai kawng thatna chin tih lah aw double lane chin kan han lut chho a chuan heta tuna lang hi. Chalfilh tlang ka tih kha a ni a vawiin angah chuan hei chhum in a khuh vek mai a a tlang chiang takin a lang fiah thei lo a ni. Hei khawruh lian Pari hotel chawina kan thleng e hei a nei tunu an lo tha em hei chivai lei lai te rawh chivai leh chivai leh le. Hei tunah sumo ah thenkhat a ni a hetah hian kan eitur tui tak te an lo siam a en hmel tha hlawm sia aw lo hawi lawk lo hawi lawk hei helai a thawk tu te hi an fel hlawm khawp mai min lo duat thin helai thlen tawh chuan kan duh apiang kan mamawh apiang satel sa pawh ni se eng nge ni ram arsa pawh ni se. An nei lo a ni hetiang kha a ni a. Khawnge Pu Valte kha lo la thleng na nge? He hei hian in hmu ta e. Zing dar rukah tawngtaina Zembawk tawngtaina atangin kan chhuak a hian nghak khawm anga kan ti a. Mara chu kan inkhuang rual hlei thei ta lo va eng vel chu kan ni. La kim lo a tunah hian an thianpa tlai thei deuh tlai thei deuh tlai reng thin umm Pu Sila lut tlanga Pu Nun tlanga kan kan kalsan daih mai a zing dar rukah sawlai tawngtaina inhak khawm ang u kan tih kha a ni. A tho thei ta lo a, chuvang chuan kan kalsan ta hei ha Khawruhlian Hotel ah tunah hian kan nghak mek a ni. Pu Valte, enge kan thianpa Pu Pu Nuntlanga chungchang hian an sawi duh nem ni hi thiante ruala kal thei miah lo hi nge. Dar sarih leh dar pawh inkarah a tir lo mi pi Sangei khan. E aw. Dar sarih dar pawh inkara biak thei loh chu tih a tih kha tawh. Aw aw. Khatiang vel kha a ni a. Pawh ni se hetah hian nghah kan han tum thin dawn a ni. Zembawk a rawn pel mek chauh a, kan nghak dawn khaw ru leh hotel ah chaw kan lo eng a keini khitiang vel chu ni e. Bei nasa khawp mai hei hruai thlenna rei tawh em? Rei lo e. A ani passenger ngah em vawiin? Vawiin chu ngah vak nang. Eh, an chu khulai hian. Pali sesawng tang pathu pahnih. Khulai motor a chhia kha tu motor nge kha in thian pa mi kha. Rang tu sumo tuai te a. Eh eh ani maw eng lai nge chhiat na. Cross bearing bawr vel kha chhia. Eh eh. A kil be na pin kha a bung a maw. A kil be na nut kha an la chhuak thei lo a. Eh eng nge tunah khan tia tui Hei a sa deuh hlek a hemi radiator hi a bal deuh tawh hle a bal deuh tawh a ti dai mai mai a tha hei pari hotel bul lawkah hian zamzo par lah hian a la par chiah lo a zamzo a ni hei hi kan channel hming kan phuah chhan kha a ni a heti hian. Vawiinah kan bel chiang ve deuh chauh a ni hei hetah pawh hian tam mai erawh chi hrang hrang a lo awm a nih hi zamzo chi hrang hrang a awm a ni ah tikhan he lamah pawh hian a tam mai a tam mai he lamah hian umm hei kan han ti lang lawk a ni hei ah. Thil chi hrang hrang helaiah hian bazar a lo hawng a hei hi a tuai te theihai te umm lakhuih thei te hetah hian an ṭam vaimim te te hi a awm a ni. He van mawi dawn em nakinah a par tak tak hunah phei chuan hei a hming kan hriat loh kha par sang a tia derhken chu ni chiah lo derhken ten te thenin chutiang vel chu ni em pawh ni se ah. Kinah a thlir tu ten hei comment lamah te an lo sawi dawn nia tih kan hriat loh te hi inhrilh zel tur enge inhralh a nuam em vawiin pi maw inhralh tha em ya an ti ve ang chu tiraw nakinah chaw te khan an ei kham anga chaw te khan an ei zo anga ah ya tichuan. Nge hetah hian nitin thu thin mi? Thu thin nang. Ani che i tu te nge i fate? Mi fate ni. E mi fate e ani che van fel tak em. Pu Valte hian chaw kan han ei a chaw man pek kan han tum a marawh chu ka lo pe vek tawh ti mai a a chungah hian kan van lawm em ka motor chuang kha pahnih kan ni a anni a fanu nen amah a fanu nen. An ni a mi pali chawi man a lo clear vek a ni chu a chungah kan va lawm em hei kan channel kal tlang hian lawmthu thinlung takin kan sawi tak meuh meuh a ni. A tlan saw Pu Valtea motor a ni a Pu Valtea'n a khalh a ani hian a fanu phur a ni chuan tunah hian kan kal tum danah chuan khi lam. Khanpui lamah kan lut chho ang a, kawng hlui tun hma a lo zawh thin a kha kan han chho leh chhin dawn a ni. Phailengah sawn hemi kawngpui pangngai hi chu tuna kan kalna tur nen a intawng leh dawn a, nakinah kawng hlui zawk kha eng nge an reng reng tiin bih chianna kan rawn nei chho dawn a ni. Khi lai kan chhak hma tlang awm khi Chalfilh tlang a ni a, khi khi Chalfilh tlang khi lai Chalfilh tlang khi Chalfilh constituency mla bial hming an phuah chhan kha a ni a, chungte chu kan hriat sa mah ni se ka rawn sawi ve leh hrim hrim a nih chu. Pu Valtea bazar mek helai hian che lutuk lo na i ti chep aw Pu Valtea'n Mautuai a lei a hei Chengzaman niin ka hria chuan a fanu hian Maupawl a pawm. Hei awm te an eng nge maw lei tum le hei hmun nghak kan thleng tan a hei hi hmun nghak kan sawi tawh ang khan khaw hlun a ni a hmun nghak hi amaherawhchu a mi cheng a te hi tunah an tam vak tawh lo va amaherawhchu an khua hi khaw nuam tak a ni a tichuan helai a lawi len awlsam a vangin hotel chawina chawina hotel te pawh thahnem tak an siam ve a hetah hian helai kan bul hnai lawk pawh hi chawina hotel tho a ni a hei khanpui lamah kan peng chho a ni tunah hian khanpui kawng a ni a khanpui kawng ti tawh mai ang tun hma ah national highway 150 Tipaimuk road ka tih kha a ni a kawng hmasa kha a ni. Long way zawngin kan kal a short cut in kan kal lo a ni tih kha lo hre ta ila helai helai kawng hi eng nge an tih en chho pahin khatpui lamah hei Pu Valte an a chhungte an tlawh pah lawk a duh a chuvang chuan nia kal ho kan ni angin kan han inzui ve dial dial a ni e helai kawng hi. Zanah hi chuan a hrang duh hmel fur lo maw awmte? A hrang duh vel tho mai ka ti. A hrang duh hmel i ti em? Nia. Nia, amaherawh chu zanah hian ka tlan ngun a, khang hun lai pawh khan a thil tawn erawh chu ka nei lem thei lo va. Amaherawh chu ka tah khan han tawng lang chuan i hlau ber turah khan i ni leh bawk si anga. A tawn hi chu. Eng emaw sawi ah thenkhat chuan tawng sela ka thil tawn te hi maw thenkhat chuan tawng sela ih a hip in an sawi tawh chu a hlauh zia leh a tiang ka tiang tih vel amaherawh chu kei chu ka tiang sawi kha ka peih vak lo maw. Ka hrang hi chu ka hmu ve zeuh zeuh tawh a amaherawh chu ka hlauh em em chuang lo a. Hei kawng hi lo la tha fu mai a tiraw. Nia rinaiin. A lo la tha nih hi te bakah helai kawng hi eng nge ni peh lawn khanpui motor ten an la zawh vek a an khaw sumo ten maw avang khan an enkawl uluk a nih ka ring an ken an enkawl uluk a ni anga ta rawh. An enkawl uluk tihna ni mai a maw. Helai hi Maula ten nia ah hian eng emaw inchhung thilah hman tuna. An nei te pawh ni ange. Aw Khanpui khua a an lut chho e. Helai hi veng tawn tir lampang a ni a. Helai hi Presbyterian biakin a ni a. Khanpui Presbyterian biakin a ni a nge ni Khanpui West a ni Khanpui khawthlang tih na Khanpui thlang. Vengthlang biakin a nih chu helai hi EFCI biakin a ni a khawma uluk deuh in han la teh EFCI biakin kha aw hei hi EFCI biakin a ni a hetah hian solfa leh music ah training ka va pe tawh a ah nikum hmasa kum sanghnih sawmhnih kum vel kha ni ta in ka hria Lamkhuang la hmu lo tan kawng sirah hian lamkhuang a awm a aw tah hian khanpui hi helai hi chenna in va delh tir vak hi rem lo a helam hi a chhan chu a lei hi a nghet lo va bakah a kham deuh reuh avang hian saw lam a lang lo lampang ding lamah hian in chenna in vel te an bawh ta zawk a hei hi veng veng laili Aw khanpui khua tunah hian kan pel tep e kan kal pel tep e helai kawng chho ah hian helai vei lamah hian in ah tlem te la ding a tunah hian pehlawn kan hma bak leh mek tawh a ni helai kawng hi tun hma ah kum thum vel ah kal ta kha chuan kawngpui niin. National Highway 150 National Highway 150 Tipaimuk Road kha a ni a kan sawi tawh ang khan lai kawng hi ngun taka enkawl a ni thin a amaherawh chu hei sawi leh sawi hnu hei kawng hmasa a ni a a hnuai lamah khuan shortcut zawkin kawng rek thar a ni a hetah chuan kawng sial tharah chuan helai tlang dung kal leh haw lam ten an zawh ta deuh ber a chutiang chu ni vangin hemi kawng hi eng nge a an reng reng tiin keini. an thian ho kan han tlawh chho a ni a chuan a kawng dinhmun reng reng hi kan hriat a tha awm e lai hi lui hlawn tih lah a mawi chiah lo ang ah amaherawhchu siam khaw kar kawng a nih avangin hei aia tha zawk a siam thei chu ni se a duhawm khawp mai. Tunah hian sawi tawh angin pehlawn kan hma bak mek a ni hei khanpui leh pehlawn inkarah kan awm mek a hei kawng sir tawn tawn ah hian thing ding te hnim chi hrang hrang ah hei a mawi khawp mai amaherawhchu kan motor hma hi a windshield hi chirh khan a rawn per deuh hlek a nichin avang khanin dawngin duanga fiin kan la thei lo phah a duanga fiin kan lak theih loh phah a thirtute mit alo kham deuh pawn an hriat thiamna khan an dil tak meuh meuh a ni hei a mawi khawp mai amaherawhchu kawng chu siam erawh a kawng erawh chu siam that a phu tawh khawp mai. Ih a sir te pawh hi samfai leh emaw vel te pawh ngai tawh viau mai a hei khawtlang hruaitu te mawhphurhna an ti dawn ila an ko a innghat te pawh a ni tawh mah mah mai thei zawk a an khaw inkar a in kal pawhna kawng a ni tawh a hei mi nawlpuiin a kan zawh tawh lo lampang a nih avang hian hei hi laia a mi cheng te a delh tu ten mawhphurhna tih tawp chhuahin an la a tihian. Kumtluan in lo enkawl thin a ni a, amaherawh chu an ni tan pawh hau tak ang hetiang kar kawng tui tham tak a nih vang hian a samfai kawng ah ni se tunlai chu hnatlang kan ti vak tawh lo va hei khawtlang V C te pawn hnatlang ko se hlawh eh hlawh awm lo tur chuanin ih hnatlang hi kan ko zen zen tawh lo a ni hei hi engtik atanga kan chin than nge ni aw ka ti a. Eh kum sanghnih hma lam kha chuan kum sanghnih hma lam kha chuan hnatlang khawtlang hruaitu ten an ko hian a kal lo te chu run an ni thin a hlawh tih pawh awm ngai lo khawtlang tan kan theih ang tawk tawk kha kan ti mai thin kha a ni a engpawh ni se tunah chuan khawvel te hi a inthlak danglam kan ti dawn nge ni hei han chet hlek a hlawh. Che hlek ila hlawh hi kan phut deuh zel tawh mai a helai tak hi chu tlawm ngaihna kan tih kawngah pawh hian kan inzirtir that hi kan inzirtir thar leh zel hi kan inzirtir thar leh zel hi a ngai tak zet in ka hria a chungte chu ni ang pawh ni se a khawvel kalphung te pawh a nih ve tawh na lai te pawh awm te pawh a ni maithei a khang kha mi rilru natna tur eng emaw sawi lo tur ah ngai ila hei hi chhak lam khi sawi tawh ang khan chal filh tlang a ni a khilai khi tlang khi sang khawp mai a tlangah khian tun hma khan hei lodge a tourist tourist lodge siam a ni a hetah chuan khual khua atanga emaw ram dang atanga state pawn atanga a rawn tlawh tu te tourist tourist attraction kan tih ang chi kha khatiang tura siam kha niin ka hria amaherawh chu forest lampang ina an rem tih tak loh avanga ih chhunzawm tawh lo in te pawh la ding thluah niin kan hria a hman deuh khan kan han kal a amaherawh chu tun hnaiah hian eng nge a dinhmun engtin nge ah chawlhna tlak a la ni em chawlhna tlak a la ni em tlawh tlak a la ni em tih vel kha khan an hre zui ta lem lo va kan kha ni engpawh ni se ih helai tlang chalfilh tlang khi chu chei chu a tha khawp dawnin a lang a thuneitute pawn rilru a rawn sen thar leh hi a pawimawh tak zetin ka hria. Te hi pehlawn kan lut dawn hnai a welcome to pehlawn tih a ni tawh a pehlawn v c p hi pu sakhmingmawia a ni a tunah hian ani hi a awm chuan a kawngka inhawn chuan kan hrilh lawk lem lo a helamah kan kal tur pawh hi kan hre lawk lem lo keini pawh kan kal deuh thut kha a nih avangin. A ni pawh han tlawh deuh thut kan tum ang a awm lo a nih tak leh a awm lo a nih tak a awm lo a nih tak leh kan lut lo mai ang a chuanin marawh chu a in zawnah khan an ding ve reng reng a in zawnah khan an ding ve reng reng dawn a ni hei khaw tirh kan han lut tan chu a ni a he lampang hi a chhim veng a chhim lampang zawk a ni a chhim veng tiin an ko nge engtin nge an ko tih ka hre chiah lo va helaiah hian waiting shed leh ah hmun nuam tak mai chawlhna atan pawha nuam tak mai a awm a helai khan laitawi road a awm bawk a khulai hmana kan rawn tih lan tawh kha zuk pawh a ni khalai kawng kan kal pelh tak ah khan hei. Khawtlaiah hian kel te pawh an lo tla nual a khang te kha a ti hmuhnawm tu a ni ve reng reng a kan han ti lang ve a nih kha pawh ni se kan kal zel anga khawlai khawsak hminga. Aw hei Pehlawn VCP Pu Sakhminga te in a ni a han luh pah lawk kan tum erawh chu ih kan phone lawk lem lo va kal tur tih pawh kan hre lawk lo a chuvang chuan kan inhmu tawh lo mai ange kan in bet tawh chuang lo hei video hi lo hmu anih chuanin an inah luh kan tum chawl kan tum tih kha min lo hriat sak rawh se. Khat la hmu lo tan. Pehlawn khawlai a dung zawngin kan han zoh a ni a heni hi hei kawng sir tawn tawn ah hian in an sak khat vek a a in pawh a inhlat lo hlawm khawp mai helai hi a zo nuam a thlasik leh nipui ah pawh a khaw nuam tak a ni ve a ni helai hi han chawlh khawmuan nan pawh a khaw nuam tak mai a ni a tlawh fo chak awm khua a ni ve reng reng a keini pawh hei ka rawn kal kual a helamah hian kan inchhir lo khawp in kan hria tah khuan school bang ah school bang naupang te pawh school kal haw te pawh an awm nawk a ni chuan khulai khawlaiah hian hmuh tur ah khawlaiah hian mihring hmuh tur an tam lo va chhan chu vawiin hi thawh leh ni a ni a hei vang hian eng nge aw chhan ni ang kan ti a amaherawhchu an khua hi khaw taima hnathawk taima an ni a chhunah hian khawlaia tei mai mai mihring hi hmuh tur an vang a ni an ti a a dik dawn riauin ka hre ta hetiang chu eng pawh ni se a mihring chenga te an fel hlawm hle mai a an hawihhawm bawk a an fel hle mai a an bulah awm pawh a nuam a ah kawm nuam tak tak mi polite tak tak an ni a mi heta tang hian lehkha thiam tam tak an chhuak tawh a pehlawn atang hian pehlawn hi khaw hlun a ni a east phaileng nena inhnaih te a awm an nih avangin tunah phei chuan in hi a inzawm vek ti ila kan sawi sual lo ang a in te inzawm vek tawh a pehlawn. Pehlawn hi phaileng nena sawi tawng khan khaw inhnaih te ni an ni a khaw hei vang hian V C ang pawn joint V C angin an ding niin kan hria a a yma lampang thil chhiat that thil ah chuan a inkal pawh vek a tiang chuan ro an rel ho thin a ni east phaileng. Kan thleng tep a helai hi pehlawn khua hi a khaw dung hi a sei ang reng a vang hian pehlawn kan la kal pel lo ni awm tak in kan hria a aw khulaiah kan la kal na tur hei kan hma bak mek a hei kawng sial thar khulai N H I D C L an siam kha double lane a ni a. Chulai East Phaileng khaw tawn tirh ah khuan hemi kawng nen hian a inzawm leh dawn a helai khuan a hla vak tawh lo hei kan thleng tep e tichuan ni a kinah mawi khai zawk a rawn tih lan kan la tum dawn a ni. A nuam khawp mai hei kan kal tawhna kan tlawh tawhna chinah chuan phaileng chinah video hi kan duh tawk dawn a vang hian kan tunah hian ah hun rei kan la tawh dawn lo a ni hei hi east phaileng a v c huam chhungah kan awm tawh a. Hei kan sawi tawh ang khan ih hei double lane kawng kan pawh leh chiah a ni hei hi double lane kawng saw lai khaw ruh lian hnuaia a kal phei kan tih kha kan ni chin a kan kalsan tak kha hmun hmun nghak a kan kalsan tak kha tah hian a kawng hi a kan hmuh ang hian tah hian rawn chhuak ta chiah a khi lam kawng hlui lampang kha a ni khi lam a chung lama a kal chho khi a ni a. Harsa tih em em pa rawn thleng a hei Aizawl atangin tawngtaina tawngtaina ah Zembawk tawngtaina dar rukah inghak khawm ang u tih deuh kha a nia a chu hei tunah tlai dar khat leh chanve a ni tawh a hei Buizo a zaina bulah East Phaileng khawpiah wedding set ah kan lo nghak a tah hian kan inhmu thei chauh a ni rawn nalh viau leh nghal a rawn tlangval viau a ni ah kan lo hau kan lo hau a thlarau kha mama erawh chu a rawn thleng a kan hlim leh em em tho a chutiang vel chu ka ni aw heti chinah hian. Ah kan video kan duh tawk ang ah thlir tu zawng zawng te kan channel min lo thlir sak a kan video te min lo thlir sak avangin inchungah kan lawm e.